Israelina Rafah bai pui thlak na mi tam takan thile ta Gaza khotlang lam kho pui Rafah Palestinian te chena an tlan chiat na mun kem chu karkal ta khan Israelina lu chila he bai pui thlak na hian mi somli pangan thi to a mai chele no pang te po an tel ni in Hamas in en kol health ministry chuan a sei pathiani zan khan Taral Sultan area a thil thlen na mun atanga video lan dan chuan thil puak ri na taka oma kang mai na sa taka chuak ani Israel Defense Force IDF chuan Hamas fir fiak senior pani an that tian soya he muna civil mi te thizat an chhut mek tian soi Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thil rap hlak takani thu a soya dar kar engmazat kalta khan Hamas hian Rafah tangin Tel Aviv lampanin rocket pariat alo kap to a January tharal nuwa Israel khopui lai hol mun hla taka tanga bayani masak berani karthum kalta tanga Israel in ground operation nei tana tang khan mi nu area vel chu Rafah train an tlan chia ma se mi maktadoi tam tak chu boina thlenna hmuna an lein khuar niarin ani thole nia thil thlenga Egypt sipei te chuan Rafah khotlang lam Gaza ram ribula silaya in beina thlendan an chui mek tian soya he hmuna hian Egypt Security Force member pakhat athi ani Rafah ram ria Gazan lam chu an sipei ten an thunun to IDF chuan Egypt thunei tu tenen silai me pona thleng chungchang an soi mek tian soi Palestinian Red Crescent chuan pathian ni thlona manga beipui thlak na hian Rafah khopui lai hola tanga chimthlang lam kilometer ni mel khatle chan ve vela la Taral Sultana UN facility bula ral klante tan ponin an siam thu an sei graphic footage cha chuan Kuwati Peace Camp pakhat ti banner bula hian structure engemaw zata kanga first responder le bystander te point ruang engemaw zat an phur bokani in kongka bula him takin kan thua voile khata missile ri kan thata ani ti in amutu fadi dukhan chuan Reuters news agency a hrila an tlan chia kongpui chu mai khuina khu tian soi ama le midang ta chuan bompuak wanga thi nula le tlangwal pakhat an hmu tian soi bokani Abed Mohammed Al Atar chuan a unau pa le a farnu ta chu than ni thu a soya an fa ta chu nu le pa nei lovin an om ni in a soi Israel sipei te hi do thayan ni a Gaza hian ven himna om lova no pangtar le mai chia te tan po ven himna om lo ti in a soi IDF chuan thole ni chhnu khan thu chhuwa siamin Israel Military Advocate General Ifat Tamar Jerusalemi dananga sipei te thil ti dan en fia turamo phurtu chuan he thil thleng hi chui chen ani thu a soya Israel Air Force IAF thlona te chuan pathian ni khan Rafah area intelligence based strike an naya Rafah area fir fiak te thil tum poimo tak tak te chu an do dal ti na sai IDF chuan an ram lua mek beitu te chu West Bengal thuam kengpol fighter chief of staff Yasin Rabia le West Bank wing senior official dang Khalid Nagar te an ni ti asoya Israel sipei te le civil mi te an bei ni in a sai hein beina thlen ma hian Norhoi hotna civil mi tel lote tinat an ni lo na turin malak na sang kalpui ni a chung zinga chuan aerial surveillance nei te IAF in ral thuam thatak taka da tele intelligence information dang te po telani ti in a sai heng malak na te tang hian civil mi in rol lo te tan har satna thleng thayom arinom lo thu a soya IDF chuan in dona in rol lo civil mi te tana har satna thlen chuan apoi hle don ni ti in a sai Israel sarkar thupuang tu Aviv Haimen chuan BBC nena atir lama report tang chuan engtin emotak kang mai chuak ni in langa chu thil thleng chuan thil poi taka thlen tira midang tanun na ala ti in a sai thole ni jing khan thua soina Mac General Tamar Jerusalemi chuan Rafah thil thleng chu ahar sa hle ti in a sai Hamas an call to health ministry chuan thole ni chhnu khan kem tan nor huai hotna hian mi somli pangan thi ti a soya
heng zinga hian hmeichhia naupang le tar somhnih pathum an tel ti na tar lang heti lai hian Gaza Hamas sina a enkol Civil Defense Agency senior official Mohammed Al Muharrir chuan AFP hna agency chan chhuah na thok tu te chuan ruang kang le taksa peng sang sang tlabal nuayan hmu tia soya hei ba kai hian naupang hliam hmeichhia le tar te pon hmu ti na sei Medicine Sans Frontieres chuan zan khat chunga ruang sompanga hmu te chu trauma stabilization point na an hruai ti asoya hei hi charity hian a thlop hle a he thil thleng pui tak hi a thlen len hlau thok hle a hei hian khoyama himna omlo ti alan tirani ti na sei Gaza hian in ka hai ti to wat le nget taka kalpui kan phut chhun zom zel ni ti in MSF chuan a soi bel bokani UN Agency for Palestinian Refugee anwa Gaza humanitarian organization lian ber thupuang tu chuan Rafah ground a an team ten na in biak po ahar sathu asoya ma se kan hria chu Rafah chim thlang lama anwa building lian ber pakhat bula thilpui taka thlengani ti in a soi mitam tak thi le hliam an om thua soi ani ti in Juliet Tama chuan BBC Srila Gaza hian khoi mun ma hi ma om lo ti in a soya tu ma hi an him lawa tranpuinan hathok tu te nge po an him lo thua sei Hamas in en kol sarkar media office how tu Ismail Al Tawab ta chuan kem chu tun hnaya sipai malakna tanga latak ani thu soin IDF lam chuan mi puile ral tlan te chu heng save zone kal turin angen ti na sei ma se IDF chuan he strike hi Al Mawasiya humanitarian area athleng lawa IDF chuan civil mi te chu inson chuak turina fuiani ati French President Emmanuel Macron chuan thil thleng chu a thin rim thlak hle ni ti na soya a soi zel dan chuan heting operation hi ti top nga langai ni ti in extraditor hluizoka aposa international law za kim vek tur le in ka hai ti top phut thua soi bokani heti lai hian Qatar chuan Norway hot hian in ka hai le hostage release deal siam tura mediation malakna ti boi thei dor ni ti na soya pathian nia beipui thlaka ni ma darkar engemaw zat kalta khan Tel Aviv chevela air raid serenity a Central Israel chu Hamas rocketin bayani a Rafah khochak lama tanga ka chuani rocket pariat te hi atamjok chu air defense system in lodan chan ni a engma poi tham ero a khoi lo ni in report chuan atar lang barak chuan Israel rampuma mi puite ta na Hamas te chet na atar langa ma se hliam turan omlo ni in report in atar lang ani IDF in Gaza khothlang lam apan zela Hamas military wing chuan civil mi tha an ni chhana tan ma la ti asoi International Court of Justice ICJ in Nimin Khan thutluk na siama se Rafah hian Israel sipeite bei pui thlak na akal chhun zom zela UN top court chuan poi soilo mi pui thana convention hnuaya ati tur angin Israel chuan a sipeite bei pui thlak na chu ati top ngal tur ani a Rafah ram chunga malak na engpo Gaza Palestinian mi te chunga a che dan te po ati top ngal tur ani ti na sei Israel official lam chuan kar top khan he top court ina thu pek hian sipeite malak na zongjong chu a hnol vek lo ti an soya National Security Advisor Zachi Hanabi chuan thu chhuah siamin Israel hian Rafah area hian Palestinian civil mi zongjong te tan chiat na thlen theina tur le chipeite beina nei lawa an tan hnok sakin om don lo ti na sei